Ui inchawiin kan inkhel dawn a, football MCA hi kan za zek zek tawh a, vawiinah hian kan hnehna zat tur cheu hi nizan kha kan han meeting a, amaherawhchu kan sawi lo vang nakinah a tawpah result kan hre mai ang a, tichuan vawiinah hun hlimawm tak hmang turin duhsakna kan dan cheu a, All India Radio lam tichuan tunah hian. All India Radio lama an hotupa Pu Ropuia minute chan ve emaw a thusawi turin sawm lawk ang. Awle, tuna MJ ram pakhat tawngkam atang chuan hun rei tak in lo cho ve tawh a, incho tak tak inkhel tur chu kan innuai deuh dawn a tih tak laiin niminah meeting ah khan A thawhhawkna tha in relation na tha nei kan dawn rawn ti leh ta daih mai a, chu chu keini kan en ring sual a, chuvang chuan a enkawl dan leh en rem dan leh khelh dan tawk thiam te pawh ngaiin ka ring a, chuvang chuan kei tak phei chu han inrawlhna chiah pawh ka ngai ta vak lo a, tihian thusawi a heta tih chuan ram erawh chu a hming an hrilh theih loh nan an hisa chuan han awm ve chu ni phawt a. A eng pawh ni se, a an nihna angin an lang an lang ngam a, an fakawm chu ka ti viau mai. I introduction han ti tur em chuan an ka pakhat a hrechiang hlawm lo vangin lo dik hi han sawi zar zar rawh se. Ani hi announcer kum hlun a nia. Eh aw, khawngaih lo ding zel mai rawh aw, Pu Saihming lova. Aw, hi Lalawmsang hi Insiam lam sada a tul chuan mi pawh i rawn tlan lut ang. Ar Lalbuatsaii, Lalsiamliani, aw Lalngaizuala, Nula Masangi, Nula Srivan Lalmuani, Pu Ranjana, Mister ani hi engineer lam a ni a, tin Pu Manga Pi Parte hi account lama kan hotu te an ni. Chuan Pu Zara kan head of program a ni a, chuan Papuia Lalramliana, Pu Rinpuia, Zualtea, Sitea, Lama, Lama lo ban rawh le, chuan Ruata, In hmu tha maw? Ruata pahnih kan nei a, aw an pahnih khan a rualin pawi lo mai. Chuan Joseph-a, David-a, eh in hmu thai maw? David-a saw sang deuh a, tunge David i piah ami kha ka hmu thei miah lo. Eh aw Joseph-a, aw Pu Hlua, a tul a tlan lut mai thei tur a ni a ni saw, midang tunge la awm? Biala. Aw, chuan hetah tunge la awm? Patea. Aw, min bia deuh tlat thin a, midang an lo em kha lamah khan inkhel chi. Mamhuna, aw, a tul huna tlan lut mai thei tur a ni. Khawnge Mamhuna kha aw? Chesa Pu Rinpuia ko hliah hliah bawk a ni ni saw. Aw, Lalrinhluna. A thu pawn thu lo pawn a thiam hle saw saw. Chuan Pu Vala spirit guard lampang umm Mamuna kha tan dan lo ding lawk teh che. Aw a bawl bun vawi khat bun nan i vawiinah hian chuan tu vel aw Pi Lawmzuali aw Mai Enga inkhel dawn atang khan gym ah nitin a kal chuan Pu Sanga security guard lam aw Chhana Ti en ula in hu kawr ringawt ange aw Pu Thang hming leh a chuan Pu Thana he lamah umm a tul tul lo ti tur a ni kan ti mem ti khan e aw Pi Mamuani umm a thang chhe deuh a vawihnah hian Nupui Rami Sawmi umm. Kan mipa ten lo na deuh nih chuan a tul chuan kan tan lut vek dawn vawiinah hian hmeichhia pawh hi mi mi Tluanga te thian dun kha khawnge lo lo ban var ve ru le a tul thut chuan an ni pawh kan tan luh tir zel nih dawn a ni. Chuan Lalbawiha hetah hian physiotherapy lam in charge Doctor Lalbawiha ni thung a ni. Umm kha kawng kha kan kim em? Aw Pu Muana pawh la awm. Kan MAC lam in charge a ni. Aw Dina, Dina hei camera man a ni pah a, tan lut mai thei a ni nghal bawk a maw. Chuan Muanzuala hi a bak khawp. Tichuan, Pu Chama kha kan Vice President kha introduction pe turin ti ve ila, sawm ila. Vawiinah hian minute 70, minute 70 kan khel dawn a ni. Chuvang chuan hmanhmawh deuh hlekin. Hello, a lang awm e. MJ hi Lunglei District pumhuap kan ni tih kha min hriatsak ula. Hei chahkhawm nasa mai a, sawrkhut kan thawm vang hei lo sen leh hau lo atang chu ka rawn kal a ni. Aw, kan seng a ban lo phal zel mai dawn nia. Hei a, aw Pu Chhuantea thirtu hau lo, aw ani pawh hau chuan an chah kha. Aw Pu Chhuanawma, aw Pu Chhuanawma, Pu Thana, umm, aw Thangliliana, aw Pu Duha, Hellian, aw Pu Muankiwa, aw Rangrennu, aw RR a, umm, Dua, aw a Rema, aw Lungsen post, hei Lungsen kha khan tah chho bawk a ni, aw khan RD a, aw Muanzuala, hei kan awm chang, aw Sena, LVF, aw RD Paudel, aw Se Ngaia, aw Ngaia, aw JB, aw Amuana, Dinpuia FC, aw a piah piah lam kha maw Pu Chawnga, Pu Chawnga aw a ni Rally reng tlan theh thei reng a ni aw Chhantea aw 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 Mama aw aw a ni pawh aw hei Kan nu duh tak Pu Sangmawi aw ni zawh MJ hmeichhia kan neih chuan nu leh a MJ member kan neih chuan pawh nu nei sek a kan chhuang viau a ni aw hei Pu Rinpuia a ni hi aw Pu Rinpuia kan present tih hi Lianzang a chhang teh ka nia aw tin hei tuna thla min laksak mek tur hi Pu MS a aw a ni hi lar viau bawk ka ring tin aw A inkhelh a chak awm tawh bawk a, ring thu an sawi lo vang a, vawinia hun leh mawng tak kan lo nge ni zawng tual a, zawng zawng kha Radio Lunglei Station a thawktu zawng zawng te leh MJA Lunglei District te inpawhna tha nei a, kan lo zawng tual a, inkhelh helai hmuna hlim taka a intihhlimna hun nei kan beisei kha vawinia tlai hian hlawhtling turin duhsakna kan tawpain ka hlan cheu a ni, ka lawm e. Tichuan inkhelh vanah khan mahni in lama inbual lovin radio lamah tlang vek tur a ni a, inbual chuan kim hi har thin a, chuan radio station ah introduction tun ai chiang khan kan ti leh ang a, vawikhat hi tawk lo kan ti a, chuan kan inko thei tawh mai thei ni, chu chu vawiina kan tih chhan bulpui ber pawh a ni a, tikhan thla te kan la a, official kutah kan tlan dawn nia. Aw, a lawmawm e. Aw, hei chu an chhuak thei, chhuak lo kan tih hun an chhuak mai ang. Le, official kutah hun kan hlan ang a, chuan first 11 lo pawh team zawng zawng kha inchawhpawlh leh a hlan khan thla kan lang a, chuan inkhel kan tan dawn nia. Minute 35, 35 inkhel tur a ni. Aw, hetah player kha Intlar lo le, lehlamah side awmin kan official te kha a lai awm sela, intlar ula thlalak friendly match hmuhnawm tak khelh kan tum a ni. Kan thiam emaw thiam lo emaw a hmuhnawm thei theuh dawn. Aw le, intlar ula thla lak a ngai a, chuvangin kan official te aw lai awm sela tikhan thlalak camera te kha Han let thui chuan mai deuh. Kan chuan ber a ta tak tak e, player te an inchibai ta sak sak mai. All India Radio Lunglei hi kan coach chu Pi Parte-i a ni a, tlat mai a, Pi Parte-i thu hlei thei lo a hei. A thu sen ve uap tawh mai chang lutuk a, chuan. an pek dawn a ni. Le, kha le. Umm, MJ lamin an pek chhuak tlat mai tih hi a va lut teuh em. Radio lam thiampui pa in lo dang leh tlat mai. Aw khi taki an chhuan bawl kai an bawl dang leh ta ka awm khu a. Aw. Lehkha hi a va goal tawh em. Aw. MJ ten pek chhuak a an retail a hmanlai retail a pek chhuak a aw le aw e hai a lo fit viau tawh kha nge ni an exer lak na rei tawh deuh a MJ lampang pawh hi tlem in lampang ai deuh tawh maw aw radio lampang an fit zawk deuh a ang riau kha Center ah an dang bet tlat a, radio lampang hian hei MJ lampangah ball keeper in a man deuh reng mai a ni. Aw. Tunge chak tur a hriat lo. Tunge chak tur a hriat lo. Aw. Hei la. Aw aw. Awle. Tunah khan radio lamin ball an hah pe lut a. Aw, tuna mawi taka pek goal tu kha DL a All India Radio lamina kan chhuah vawr a ni. Nuna hoin an chan khawp mai. MJA lam chang deuh deuh hei Pu Chama rilru na chan deuh tlat. Le, le, ha, tluanga pawn a khalh leh dawn nia aw. Tluanga pa kha inven deuh hlek loh chuan tlang zur zur mai dawn nia. Umm, din an man leh ta tlat mai. Radio lam hi nakin lawka awm tur inter office tournament atana inbuatsaih mek te an ni a. An in fit khawp mai a, tlai tin an practice nen MJA lam hianin an in fit zia in hria a, in team deuh hlek nge ni dawn ni Changteu MJA lam kha umm aw chhan a pawl pek thei Pu Thangmingliana'n nghet tawkin lo tawng chauh mai le kha le radio lamah pawl pathum laiin an tir vek a radio lamah goal ve leh ta tlat mai tunge pek goal tu kha aw Pu Rinpuia e a ropui hle mai a MJA president. Bullet hlir a en chuang mai a dik lo tlat. Comment lo pe ve la video bik tur leh zel pek ve mek a ni thil duh dan Power supply an khaih lak lawk a, nichinah khan own goal in MJA lam ten an mahni goal an ti lut deuh chut mai a, Pu Chama te Pu Chana te pawi an ti khawp mai, chang hle teh u an ti che u nih chu. Umm tunah hian MJA lamah ball an khalh phei char char mai radio number 9 in mah engah aww lut hman chem an han tlu leh hrih ta Pu Duan a veng hneh char char khawp mai Pu Duan chungah hei MJA lam hotu he lam pawh hi lian a thu te an lawm tak zet a ni. Kan inhneh tawk char char hle mai. Umm tunah hian aw MJA lamin an chhuh rang thei khawp mai radio lamin an tan luh pui ngial a han tum pawhin MJA lamin rang takin an lo chhuh leh thin. Pu Thanghmingliana leh Pu Zara te a laiah an tal na khawp mai. Nupui la ni lo. Radio ho hi chu fit lo chi kan ni lo. Zing dar nga ah Zotlang sang station ah kan thu far tawh zel a. MJ ho mut chuah chuah dar kual vel thaw lai kha a nia. A ni dawn riau ta hle a hei. Rin ai rawn fit ang heng riau mai a. Aw fit lo lo pui pui pawh kum lampang ah a teenage tel lo ngawt ang lek lek pawh kha a. Pu Saia a fit dawn em pawh Zotlang sang leh Zotui thiangin a nia a a va fit khawp mai Pu Saia pawh an nu pawh lo au nasa e. Tikhan inkhel chinah first half khel mek a All India Radio Lunglei in thi uanin hma an hruai a, si thum si khatin hma an hruai mek a ni. Aw Lunglei MJ District te an tang ve dawn a aw keeper aw awle awle aw e touch aw MJ keeper leh aw Purinpuia MJ president tho tawp mai a fit a ni hi an tlungah sela a tho leh thin a tha zel ang thi uanin he hma an hruai a ni. Tunah hian first half tel mek a ni a, a pawl en hi hei ar lunglei a ni a, aw tunah hian first half an khel chho mek a ni hi, aw aw Pu Muanzuala ball a changa an ti fiam vel an bul fiam vel a ni, a mahni lamah an pet kawl kha chu thei deuh a. Thiante a palai a ni hi radio ho player ho kan tih kha MJ a awm ta si a kan member MJ member dik tak ka ni a si nia le aw tunah hian hei player kha tang deuh lek ula inkhel bawlna kha han ti sang deuh hlek teh u in thei tak khan tan ru ho inthlak tu tur che u fit tak tak an tam a nia. Ah, in chau deuh pawn min thlak rawh ti zel mai ula. Chuvangin, aw, Pu Duha, aw, MJ keeper Pu Duha, umm, Pu Thangviliana, he, ani hi Aizawl Biakthansanga kha mawi lo chiang e, ah, Biakthansanga kha a ni chiah lo nia, ni, thenkhat hian emaw an ti thin a, umm, inkhel kha a boruak kha, umm. Hun remchangah MJA kha an inthlak ang a, an forward Pu Muanzuala a chhuak ang a, Pu Chhuantea a lut ang. MJA leh AR inkhel hi ball an dah la duh lo khawp mai a, MJA hian Samba football an rawn practice deuh a. Helaia lam hian titi taka hian an practice deuh a ni. Total football erawh hi chu ti vak duh lo niin a lang. Goal in lamin an goal niin a. All India Radio nana An thum leh ta a, goal thumtu kha VL Tanpuia a ni a. Brazil leh German inkhel deuh ang maiin minute 30 hma hian goal lutuk a lut deuh a lut ta der mai a. MJ lam in in set up fuh a ngai ta. Midfield a ruak lutuk, attacking third ah tumah in awm lo. Ti ta. Chuvang chuan Aw, MCA lam an inthlak anga Pu Muanzuala forward a chhuak anga a position laiah Chhuantea a lut ang. Football ah minute khat inthlah dah hi thil pawi tak a ni. Hun remchangah MJ lam substitution siam leh a ngai a, kan defender Pu Thangmingliana a chhuak anga Pu Chawngchhuma a lut thung ang. Aw tunah hian mualah hian Pu H Lalthansanga Lunglei Times Editor pawh lo thleng mek a, lut nghal mai thei tura kan beisei a ni. Ani hi sportsman kam musician kan chhuat bawr a ni a, radio lam pawn kan inti neitu a, radio a thu sawi tam ber record siamtu a ni nghe nghe a ni. MJA inkhelh pawha ban ti tliak rawk tawh a ni a, vawiinah hian lut lo a haw kan ring lo, kan pu nen luhrual an tum a ni awm e, hei kan pu in Pu Sangte luh hun hunah ka lut ang a ti a, chuvang chuan kan nghak let hle a ni. Umm Pu Saian pep leh pet leh tak pawp mai MJA te chang rul e. Umm ta i tha thar tha hnih ngawt in nei leh nghal a tang teu Pu Dua sep tha thei khawp mai kan chhuang e. Khati taka Pu Duan a man thei nih chuan LDF cable ah pawh he inkhel hi a chhuak lo ang tih sawi theih miah lo nia. Zaninah thlir tur awm thei mai thei ni. Pu Chawngchhuma te tha thar an lut bawk a, MJA hian hma insawn ngei kan beisei nia. A za tlat tawh pu chunga kha in chak an chak lo a. Aw friendly match an khelh a nia hemi khelh zawh hian chatui ngai tak buatsaih pawh ei ho nghal tur a ni a hetiang a nih chuan chei tui leh tui lo kha awm thei dawn viau mai a MJ lampang pawh chuan a ngai deuh dawn a nih hi. Aw, MJ kha insiah sang mar deuh hlek ula, Zotlang sang a leng, Zotui thiangin ho kha. Aw, tunah hian 5 in IR hian hma an hruai a, MJ in goal khat an thun tawh a. Radio lampang hian goal nga an thun tawh a ni. Hmanzan inkhel inen German leh Brazil inkhel ang zet mai khan goal an lut an ti lo khawp mai. Chuvang chuan MJ khan chan deuh ngai a ni. Aw, goal a zau sia. Inkhel hmuhnawm tak en kan beisei reng a, tang mar hle lo a, Barsam aw Pu Rinpuia aw helamah aw aw umm aw Pu Sena aw le aw le aw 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 haw aw keeper out fuh hle mai umm side out MJ a inchhuah dawn a, goal dawn em dawn ang Dekhela umm. Aw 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 e a tlangval a dua pawh a che hlei thei lo tun tum chu hle a ni aw goal goal an hmu leh ta em zia in le enge ni goal an chan dawn em si nge ni an phur tam deuh khan dul lampang pawh phuar tha rawng bawk. Aw MJA District Headquarter Lunglei te leh All India Radio Lunglei ten Dawrbuai mual an khel mek a, tunah hian Radio lampangin 5-1 in hma an hruai mek a ni. Ani hi Inter Department atana. Aw, chhan an lo pet leh teh leh ta pawp mai. Pu Zara kha a thingpui pu tham hming lian a chhuak tawh bawk sia, chupui tur va nei ta lo ve aw. Le MJA lamin ball an chang leh ta deuh a, Pu Rinpuia le umm le radio lamah lut dawn em aw, aw lut ta tunge ti lut lut aw Sena umm e Pu Tlana nui ta Pu Tlana nui ta var var mai. Le MJA lamin hma an sawn leh ta. Pu Rinpuia'n mawi takin a pe phei a, Sena'n mawi tak bawkin lo pet lut a ni. Tikhan hma han sawn chho zel ula, tunah chuan dik tak chuan a hmuhnawm loh lek lek a ni, inhne lutuk hi chu chang teh u MJA lam kha. Chuan first half zawhah hian radio staff zawng zawng kha mualah hian kan vaiin thla kan la dawn a ni. Players te players lo te pawh kha. Umm pu sai an khal leh ta e ha aw pu duh an lo chhuah mawi lutuk. Khatianga pet kawk thei lo dan hi engtiang awm thei nge mihring ah. Pu Muanzuala'n Pu Saia a mu chit lutuk. Leh aw. Pu Zara hi kan star khawp mai, Lalsawmi pawh awm hle hle thei lo. Umm Zualtea. Dua sen a pe out. A pek leh dawn a ni tunah hian. A hmun a but sen bunin a pek a, Rinpuia tlan hman lo a sen an en a, tin a ka lo dawng. Stefan aw bawk vak chungin for buin chungin a rawn ti chhan ang aw pek phei aw RR an a chubar hnaiin a lo ham Pujar an pek dawn em a khat phei mek tunah chuan number ten Pujar aw pek ta aw aw Sefa Sefa. Bum a tum a, ama'n bum a, Amuana'n a laksak a, Amuana'n, Aw, Rinpuia tlan phei a lo ei ru hlauh mai. Sual hah dam lo in ti e, rawn chhuak lo le. Aw first half chawlh lawk chhung hian kan vaiin video lam khan thla kan la lawk dawn a ni. Lut nghal mai ang u aw. Kan pu in a ti e, mualah hian kan vaiin thla kan la lawk dawn a ni. Rinpui an bum a, Saina lak sual a out. Ekhai a. Match fixing awm nge ni aw. Puzaran Troy na ti dawn ni. Tunah hunah hian lehlam pawh an pe thin a. Thanghminga out KK a K Lionel Messi in. Aw, hun remchanga inthlak kan duh viau mahse pet goal phawt rawh. Aw, tuar u. Aw, saia tlan. Aw. Aw, Aw, ra u in hang zela ka tiang te chu in chibai mai mai nih kha. Aw, inthlak kan van duh em? Referee ho kha ngai awm aw. Aw, radio keeper a chhuak anga Lama. Philip Lama rawn lut a. NJA lam Messi KK a lut tawh bawk a, hma insawn ngei kan beisei. Tin radio lam pawn lo dan tlat. tum turin kan beisei bawk a, Philip Lama lo lut ve bawk nen. Umm Site a radio library lam hotu pa tang chiah chiah khawp mai. A lut leh ta tlat mai le, mai enga mi ti lutuk ti nge kha VL a bawk a ni maw? Khaia VL a chu vawiin chu tha pap pap hle mai. MJA tangteu kha tha thar Pu Tlana te Pu Tlana nan kawk kual nasa tawh mai a radio lam aw MJA lam tang ro le. MJA lam khan radio in hla tham mah mah kan ti nih chu le Pu Rinpuia tang khawp mai. Umm le. Aw, lawkin Pu Chawngchhuma lut anga Muanpuia lo chhuak dawn a ni. Pu Chawngchhuma lut anga aw, Pu Chawngchhuma chhuak anga Muanpuia lut thung ang. An inthlak lawk anga MJ lam. Umm lam an man leh ta chat mai. Hun remchang awm ve leh radio lam inthlak a ngai leh e. Umm tunah MCA lamin hla a khawng kan hum ve ta. Aw Hungaian a chhir chhuak e. Aw eng a pe phei a Purinpui an kal ve leh a saw saw ball a duh deuh thin a aw tikhan tikhan aw A pa tawi a kha aw Duhpuia dan let a radio lamin an pek mai leh ta an ri leh ta zur zur mai Duhpuia'n a lo thu e aw vang zawngin a pet out umm khatia vang zawnga pet out kha Pu Rualchhina chuan a theh theh loh tur a ti. Kan players tha te kan khek khal dawn a kan ko chhuak a ni. Ruata, Maenga, Pu Zara tunah hian ball but vawi khat bunna Mahmuna lut dawn a ni. Umm hei le number 19 kan thiampui pa kan chhuang a nia. Chuan Pu Rinpuia ball. dawn a, kut beng teh ang. Engineer lama kan thiam pui pa ni phei le. MJA kha chanchin nei tha dawn riau in ka hriat a ni. Chang ru aw. Aw, Pu Duan man leh ta tlat mai. Vawiin chu Pu Man Kunga ni ringawt mai Pu Duh chu le umm a nalh dangdai hle mai. Friendly match a nih kha kha kha. Umm VLM pet dawn e. Eng hawi zawngin nge pet ang aw. Le le Umm aw Luca Pu Dua chet rawn teh lul nen a pet tupa Pu Chung Chhuma tang leh tawh khawp mai a MJA lam kha tang teh u le. 8-2 nge 6-2 tih ten kan inhlial tawh a, hei Pawchawm chhung a tang khawp mai a, MJA lam kha tang teh u le. Naktuk chanchinbu ah a chak tur a hriat ang. Radio ah an duh dun kuang ve ang. Radio chuan khi tah tahan te, Mionghah te, Halkha te an hria ang a. Radio chuan chanchinbu chuan helai hnaia en thin ho a hlim vek dawn a ni. Awle, tunah hian direct hit, direct kick MJA lamin an hmu e. Goal ngei tur a ngaih a ni a, a pet tu hian a zir ih ka nih chuan a goal tur a ni. A goal loh chuan number four a ni ang. Aw, Puipuia MJA in a pet lut ngei a ring a ni. Goal lo tlat mai a. Umm e an pe lut leh a radio lam an rawn tleng phei leh zur zur mai hei e chite ah a nek chak chi nia a din ngheh lamah kha chuan an hmeh mang lo umm purin pui an a pe chho leh a right ah aw pu chan a hnam dam na in an nuai leh a ani hi boxer a nia football hi chu khel mi vak lo a nia a chhuah leh tlat mai. Awle, radio BL a BL a dawk phei leh zur zur mai oh ho ho MJA goal hi thiam ngang a u BL an a khalh tlang mai awm a ngaih kha. Le kha MJA in an rawn pet chhuak leh ta a umm umm Le pate an rawn theh zual te a umm. Site kha nula in a nau che. Umm la man man chap mai. Umm thui liah liah ve. A va teuh ve, khatiang chiah khan vawi khat tal chu ti leh teh u. Pu Chawng chhumah tang lutuk a hei phun a phun mai. Inkhel ah hian chak zel ka duh a ti chuvang chuan MJ lam tang teuh le lekha le ehe umm keeper in a rawn dive nasa mai a. Pu Rinpuia kan palian chu ruah mai a ropui khawp mai. Tuma ti buai loh pawn kan tlu thei tho ni. Aw RR a chin atang khan. Khel tha ber pawl a ni MJ lam atangin umm Pu Tlana i sawi ang kha i ni em aw Pu Tlana hi Nichina heta tanga i sawi ang kha i ni em tih kan thlir reng che nia tang te aw coach meuh pawh a lut tawh kan coach hi kan luh tir ve tawh mai dawn emaw ni radio lam pi parte hi kan nei nia Mahni chauha tlu tlu te pawh kan awm khawp mai radio lam chu. Kha le radio lam kha mahni chauhin in tluin tlu mai a tang deuh teh u Pu Zaram ti nih chu. Umm. Aw radio lam inthlak kan duh a Maruata a lut anga Sefa Pu Joseph-a chhuak anga Maruata number 20 a lut a ni ani pawh ball but a la bun chiah lo ni awm tak a ni hei aw chhana Chhana chhuak anga Lalramliana Papuia lut dawn a ni. MJ kha ṭo ru bawl but vawi khat but nan lo lut thluah thluah mai hi. Aw ropui hle mai Pu Rinpuii kha minute nga khel a hei chhuah ngai leh ta tlat mai a. Aw kan pu lut dawn kut beng teh u hei Kan tawng ang deuh nia Rinpuii hria maw hei MJ President khan a lo hria em kan pu kan lo chhuah e hei. Rinpuia'n bet lut ta chawp mai. Radio lam pu ber a lut a, ani khan a bet goal ve ngei chu ngai ang. Kan goal dinhmun hi 8-3 a ni. Radio 8 MJA 3. Pu Chawng Chhum an zep then chhan a tum a, marawh chu theih lo nih hi. Pu duh tang rawh pu duh pu duh hei a nu leh ta tawp mai 9393 radio 9 MJA 3 le MJA lam an inthlak dawn a. Aw Puaia chhuaka Puia Zochhiar Puia Lianchama a ni. Awle, an tan leh ta, U Rinpuia'n pek phei a, MJA lamin thahnem an ngai viau na radio hian an hlak thleng duh bawk si lo va, umm radio lam Paten a pe chho va, number 9 bial a pe chho leh a, chuan le patangin aw aw Patuain a rawn pek chhuak ve leh e, umm Papuia. Hei hi a hmel en ang hi ni lo, a la thei tlat, a chal sei ang saw ni lo. Aw tikhan e MJA lamin ball an pe phei a, a goal mai thei a ni. An dir ta char char mai le. MJA hi chuan a tawtah tawpah goal hi an pe teuh zel mai a ni. Goal! Em? A goal em? Um, a goal. Em tikhan All India Radio goal riat. MCA goal li. Eh, MCA goal nga. Eh, goal a ti. Nine kha la ning ta te lo ni. Nine four a ni chu. Naktuk chanchin bu ah kan thi ang. A tak tak chu. Aw MJA lam hian hleuh phei chuai zuai mah hei Paten an pe chho leh a a MJA lam a pe leh dai aw MJA lam a in pe phei leh a a tawp dawn ah hei goal shoot an tum hle mai a umm offside bung bung ta mai official pawh hian tan lam an nei ngai lo ania. Aw Taia pek chhuak kha an stopper in aw Paten a pek phei leh e aw ruat ah aw Pu Dua e. tleirawl lai atanga thiam hrim hrim a nia in pep teh tawh mang mang lovang. Kha le Pu Tlana e hmun leh hmunah kan dawn teh khawp thup mai kha. Radio Director pawhin a vawi khat tihna ah a khup chungah a kal tir a ni. Pui piat piat hle mai. Director chu directed i ni kha. Chuvangin Director kha chuan a direct tur a ni. Awle e MJA lam an bet phei leh ta a. Zaninah World Cup third place an inchuh dawn a, chu aia hmuhnawm chu hei hi a ni a. Awle awle VL a ehe ball a pe leh ta ehe a hlat hlat nen a call teuh ngei mai radio lam hi an han ti deuh it chuan MJA lam in bet phei rawk rawk zel mai a awle awle kha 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 e a out ta MJA lamah. Radio announcer hlir in an puang a, MJA khan chak lo mai mai ni kha. MJA announcer in an ti ve char char a ni. Pet goal sung sung mai kha. MJA lamin an nawr phei leh ta. Che rawh le. Teh lo a mah huai, a mai la lut phei char char. Aw, goal ban thleng lovin a ti chhuak. MJA lamin a chu a chu an chak a, an chu e. Umm, ale, Puia, Zochiar, MJA lam, e ni chu, aw, e, umm, e, kha le, radio lamin an nawr phei leh ta. Aw, an tang bawk a ni, an thu thial thial mai, tiang khan hmuhnawm tlat. Mahni tluin ni lo tuna mi kha chu mahni chauh tluin ni lo e. Aw Papuia'n ball a chang a, le si pe a. Aw ball kha a va rih hmel ve aw. Lut leh dawn em pu duh lo in ring rawh aw lut leh ta pu duh a ram teh dul teh na la pet tu in ram zawk zel mai a VL a tho mi pet lut tu kha pu hlu aw VL a hian vawiin zat nge pet lut tawh aw double hat trick a nih chu ropui hle mai. Zing kan dar thla lang a ni lo a, a lawmawm khawp mai tiraw. Umm, Pu Rinpuia hei a tha chhuah tak tak dawn e Pu Rinpuia pawh. Eh, a hneh rem rem hle mai a. Hello ei a inkhel lak lawk lawk a nakin ah lo ti leh Si ten a pet leh ta. Ei a awm field ah a inkhel lawk ar ar a aw. Le aw lut lo deuh hle MJA lam tang ru le. MJA lam kha tang teh u. Le pu duh chuan rawh pu duh pu duh umm aw man leh ta chat mai. Aw pu duh chu a awm hmun pangai lo awm leh der tawh mai a, hmun rang tak em. A ropui hle mai. Tikhan radio leh MJA Lunglei friendly match chu a zo ta a, radio ten MJA for chuan inthlak inbual lo khan radio kan pan vek anga in ei duh zawng tak nen radio ah min lo hmuak dawn a ni. Kal vek turin kan insawm a ni e. Kan in ei siak leh tawh mai niang chu khi lamah Putlana te nen chuan a in ei siak lam kan bei chho leh ang. Inbual a han inthlak kawi kha kal loh phah mai leh hun paih kha awm mai mai chu vang chuan tlang chho nghal vek ila kan hotuten an ti ni e. MJA fak awmzia an sawi lawk ka duh a, an ni chu an nih ang angin lang ngam a, an lan ang chiahin an awm ta a ni. Chuvang chuanin ah leinat loh theih lovin an awm a vawiin ni ah hian chuvang chuan hetiang a nana chu tiin chawhlui kan han buatsaih sak a ni ta mah mah zawk a, an chak loh lawmna a ni zawk a nih chu chu ah. An inchawi an ti inti a, ka rawn zawm hma deuhin inchawi an ti inti bawk a, amaherawhchu a dawn ni chiah khan min lo huphurh sa a ni tih kha chiang reng a, ringtuai hian min ho min ho ringawt a, amaherawhchu a hlimthla chauh chu an lo ni bik lo ve. Chu chu an duhthusamin radio nena relation tha leh zual build up tih kha an thupui kha a nia. Chumi ni vang chuan relation ka nei tur chuan han inhmuh khawm a, hetia tute nge kan nih tia han inhriat pawh tlana pawh kha a bulah chuan pawimawh hmasa ber chu ni phawt a, chu chu kan lo ti fo tawh thin angin vawiin anga kan hlim tlan hi la awm lem lo a, chuvang chuan thil awm awm tak niin ka hria a, tin hemi zawh chu chu tawk mai sela Pu Zara hian nge ni a Pu Rinpuia zawk? Nge han sawi ve thum thum la, chan chu kan monopoly lutuk ang tih kha lo ve deuh hlek ang ni pawh i tlem a, han ti ri ve zawk ber aw. A lawmawm khawp mai hei vawiinah kan beisei angin thil a kal lo erawh hi chu a mak kan ti a. Kan ruahmanna nimin khan nimin aw niminah khan han meeting a ih ruahmanna fel fai tak kan siam a radio kan khel dawn a umm sawp vak loh tur kan ti a a den ding zawng i kal ta daih mai a ih kha thil a kha hriatthiam kha kan ti enge chhan tih a kha tunah hian chhui kan tum mek a, keimahni players lamah dik lo a awm em ni tih te chhui kan tum a, tin radio lamah eng nge dik lo a awm em ni, I league players te an la em ni tih te pawh kha chhui kan tum a, chuvang chuan vawiina kan inkhel result kha a result tak tak a la ni lo tih kha kan hriat a thain ka hria a, a result tak tak chu Hotel chanchin luah te ka kan sawi duh a, inpu ber nen hian ka han sawi dun a, vawiin inkhelh zawh pawh hian chawi nghal mai kha tha lo maw an ti a, tha lo inhmelhriat tak tak nan mual a introduction kan peng a, helai hian kan ti leng a kha kha a hlu ber ka ti deuh tlat a, vawiinah chutiang chuan zaninah hian kan kal a. Chuan introduction an pe leh anga chawi dawnah kan ti leng a chuan chawi khamah kan ti leng a ti kha vawi introduction kha ti kan ti thin a kan kal thungah chuan chuan tuk inrin ni inrin inrin ni zan inkhawm ban a helai hmunah introduction leh tumina thain ka hria. Kha kha a pawimawh a ni. Tichuan Kan Vice President hi a che chhuak vawiinah hian hei dam lo chung chungin a lo che chhuak a, tun thlengin min la uap avangin lawmawm kan ti a, tawngkam hnih khat sawi turin buina thu te pawh nen chu helai chuan a fiamthu zawngin kei chu ka lo che a, ani thu tak deuhin tawngkam hnih khat mahse sei sei duah lo se ni hi sawi sei duah thin a, hnih vel emaw kha sawi ta se la ka thain ka hria a, tichuan Putlana hian introduction kha han nei leh se la keimahni lam kha chuan introduction a neih zawhah ka lo ding leh zawk ang a, chuan Pu Changa keiman ka ko dawn a ni, Putlana helaiah hian lo kal se la tichuan introduction a tih zawhah ka lo ding leh zawk ang. President kha ka sawi a dah deuh a, kan inkhel kha MJ ah hian report a rawn lut nghal a. Fur ruah tui an tla zo sela, All India Radio atanga hlawh la chauh nen inkhel tha inkhel tha leh ro an rawn hria. Khatiang kha kan lo hre ve lo a, lovah chuan eng emaw awm emaw ni aw kan ti deuh a ni. Chuan introduction kha kan han tiang a, kan President Pu Rinpuia hi chu kan hre vek mai a, a hma pawha footballer pangngai, striker hlun pangngai a ni a. Ni e. Ka phuah thiam musician ka ni bawk a, kan Vice President Pu Lianchama Chhangte hi hockey khel thiam a ni a, Mizoram represent hian Delhi leh Calcutta Pu Chang vawi hnih nge kal vawi thum nge vawi khat vawi khat maw Mizoram represent pawh lo inti kal ve ngap tawh kha a ni. Football erawh chu khel ngai lo. Tichuan Pu Sangtea kan senior leh kan president hlui a ni a, ani kha kan hria a, vawiinah Kualchhia deuh vangin ka inveng thawng deuh ka lut lo mai ange tia footballer pangngai musician James B Ralte nen phei chuan a tur zawk nge tih khawpa lead ah phei chuan an khai thin thin kha a ni. Chuan RR a kan tih nula RR a ani hi musician leh music hria sound pawh hria football pawh thiam computer pawh thiam ani tah huaina khel pawh kan hmuh kha kan hmeichhe neih chun MJ first lady Pi Sarmawii ani hi Pu Chama nupui a ni a, Zochhia staff mai ni lovin Changdam editor a ni. Lungleia kan weekly paper neih chhun a ni. Chuantea a ni hi Rainbow member Haulo thlirtu a ni a, Haulo yma leh khawtlanga an hawlh lawk ber leh an hmang tangkai ber a ni. MS-a. Ani hi music video siam thiam a nia, football hi hre khawp mai a, a khel duh chuang leh a hlei lo va, Doordarshan Pungai a, ani hi lo bal tur ti mai ang, a bo tawh ang, JB Amuana. Ani hi a tel lo va, hei ve kan kal kal kan kal thei miah lo. AR ang tho a kan media partner PRO staff a ni. Tichuan Duhpuia aw ani hi vawiinah khan a speed that zia in hmuh ka ring. Ama chu Muller a te ang em chuan vawiin chu ka tal lo vang a tia a insum deuh a, ta Zoram Herald a ni. KK a Dul Lunglei Times a ni pawh a khel kan hmu. Amah chu tuna tun tlamah hian MJ hi min thlah tham deuh hlek a, Reverend Lalbiakliana lamah hian a tang ta deuh a, an zin deuh reng mai a MJ hi min thlah tham ta deuh a. Tun atang chuan min thlah hram tawh lo tur a ngai ang. Tichuan kan kim em aw. Kan official te hi tunah ni zan atang khan tui kan ni. Kan official te kha. Kan official te kha ka hre lo, kan president in rawn ti mai rawh se. Tichuan kei hi Welcome Thanga, MZI Formation Secretary ka ni a, hnamdamna football hi ka khel ngai lem lo va, ka game chu boxing. a nia. Amah chu helai velah chuan kan khel kan khel ve neuh neuh tho va, kei football ka khel ve pawh hian keeper ka ni thin. Keeper ka nih loh chuan defence ah ka awm thin. Chu zawng chu ka ni e. Muanpuia kha ka tih mai a aw Puia a zir sela Vawichhia staff ve ve an ni a kan official te kha ding teh u le aw Rammawia nia second class i second class tawh em kha first class exam zo chiah ehe i vawt turu ve chuan nangmah chu mi lo kal ta kha aw mi pahnih dang kha chu Suaka leh ro nghet a tiraw pahnih kha Hmingte leh Ramdang lo kal chuan Pu Ropuia lo ding lawk teh se tawngkam hnih khat introduction hi kan thupui ber a nih vangin Saia bula mi dinglam mi chiah khan ding teh se. Aw Saia Sai ding lo a bula mi chiah khan ding teh se. Kha ka phone pawh lak a hei hi tunge hming Lal ngaihzual. A ding tlat. Khi lai kawr eng serthum rawng ha khi ding teh se. Aw. A pawimawh tlat, a pawimawh tlat. Aw, U Sangi leh U Sangte inkar a mi dik teh se. Nge? Aw, a tha e. Aw, thu rawh le. Thu zara ka din tir ang a, i ti kher em mai. Ding rawh le. Mahse, ani hi mi a hre thei khawp a, ka deuh zetin ka ring a. Aw. KK bula mi kha ding rawh se. Dua. Aw a ngau mai a chama tawngkam nih khat sawi tur kan sawm anga chuan Thutawi tlem han sawi la vawilah kan beisei tun hma atanga kan lo nghah leh em em thin All India Radio Lunglei leh MJ District Headquarter Lunglei te nena intihhlimna friendly match football a ineng tih hi ka incho tawn thin a, lehkha ka inpe zar zar a, a chang chuan MJ lampang khan kan ngam lo deuh maw tih khan kan han pen ding a, amaherawhchu a hlawhtlinna vawiinniah hian kan hmu ta a ni ka hria, vawiin tlaiah mualah hian hun tha tak mai kan nei a, hei hi bik takin kan thawhpui media lama kan thawhpui radio a kan hotute inpekna leh inphalna niin ka hria a, hetianga chawhlui te buatsaih theih a, intihhlimna friendly match nei thei tura staff zawng zawngin a rawn thawk thain ka hria a, ropui kan ti a, MJ te pawh ka sawi ta ang khan lungsel chang te haulo chang tein ka inchah khawm ve a, Hnahthial erawh chu harsatna avang a rawn kal thei lo va, district hrang hrangah member te kan nei a, tiang hian hun tha tak kan nei a, lawmawm ka ti a. Ih MJA District Headquarter hming lawm thu kan sawi a, hun lo kal zel turah pawh media kan ina kan thawh hona te, kan rawngbawlna ram leh khawtlang tana kan rawngbawlna ah thawhdunna tha, thawh hona tha kan nei zel kan beisei a, chin sawi tak ang khan inhmel hriat a thawk ho va, khawi lo kal ni khuah pawh ah thawk ho media lama thawk ho kan nina ram leh khawtlang tan thawk kan nina te hria a, ih thurawn te inpe tawn a. Tianga kan kal chho zel thei kha MZ District Headquarter lung leh chuan kan duh em em a, kan hotute a bik takin a inpekna leh vawiin hetianga zanriah min buatsaih sakna ah te hian lawmthu MZ hmingin sawi ni e, ka lawm e. Le chin khan kan MZ President khan radio atanga hlawh la chauh a ti a, mahse bial bial an ding teh se pate a ruat a. leh sep an ding teh se an ni MAP attach an ni hetah mahse an hlawh hi radio atanga kan pek vek a ni. A sui Dubai security officer a nia a hrechiang thawk a lo. A lo hung khawp mai a vawiinah hei hun tha tak kan nei a keini pawh khan introduction khan an peng a hei vawiinah Kan casual announcer lampang announcer lampang ten min tawlawm tha bawk a, staff chu tlem hle kan ni a, a hmasa berin Pu Rinawm an ding hmasa ber teh se, ka Rinawm a hruai a ni. Ani hi bon tawp a ni a, kan radio staff, permanent staff a ni. Tin Pu Ngaizuala, ani hi announcer mipa kan nei chhun a ni. Tin Pu Thana, Thana, all in all, casual announcer te enkawltu a ni. Pu Lala han ding teh che, ani hi kan medicine doctor a ni. Physiotherapy a nia, tin kar leh a kan ih nge ni inter department ah hian ih technical director a ni. Ani thu zel a, hel tur kan ni dawn a ni. Tin Pi Partei Ani hi kan accountant a ni a, engkim a kan engkim fel tak a ni a, nula Muani ani hi ngawi renga mi kan tlat tu a ni a, tin Masangi a room a tlangval awm luih luih khawp a tawngkam thiam a ni a, tin eh Lalnuni Lalnunsiami te chuan announcer eh lady tha tak a ni, tichuan Mapuii. Ani chu kan permanent staff kan kan announcer nghet a ni a, tin Pu Manga ani hi khuang ngawrin thei tak a ni a, tunah hian the department atana khuang vuak training awm mek a ni bawk a ni. Tin Pu Saia kan striker tha a ni a, Tawli a kan station a kan MP casual announcer a ni a, Pu Lua. Ani hi ei siam thiam a nia, ei siam kan ei dawn a ni. Tin, nula Rami, ah, ani hi chu ah, sawi tam lo mai ang Pu Thanan ah, min hau ang. Kan chen dawn a announcer a ni. Tin, Pi Lalngaihzuali, ani hi radio tam dawn tawp a ni bawk a ni. Tin, nula Lalsawmliani, ani kan chen dawn announcer te an ni a, thiam tak an ni. Tin, tlangval. Tlangval te kan tih Pu Lama tlangval lo awm a. Keeper atana kan chet chho mek a ni. Pu Lalramliana a chal thui angin a la naupang a nia. Ani hi kan Asiwa lampang a mi a ni. Then nula Siami Lalsiamliani kan Western music lam atanga Min rawn tawiawm tu a ni a, thiam tak a ni. Kei Pu Lalrinhluna a ni kan khek kha a nia vawi khan kan luh tin hmaih a ni, kan hmaih palh hlauh a ni kha kha. Tin Pu Sadapa Kingston Sadapa a ni a, a ni hi engkimah a phur a mahse a thiam lem lo. Pi Lalawmsangi a ni a, kan ngaihzawn answer thiam tak a ni. PBSC a ni hi kan Aizawl Announcer a ni a, a damlo chu chu a min rawn thlir peihtu a ni. Tin, Zualtea, PC Lalthanzuala a ni a, ani hi kan motor khalhtu a ni a, rinai takin kha inkhel pawh lo thiam a kan hmang chhunzawm zel dawn a ni. Tikhan hmai ka nei maw? Kei hi Kela Zarliana ka ni a, Iseng khan kan pu khan a sawi tawh a, tah hian Ram Executive ka ni. Khati zawng kha ni mai awm e. E! A thla la tu ber Pu Ramninthara a ni hi kan keeper a ni a, kan he stage lah hian computer lampanga kan chho a ni. Khati zawng kha ni e, ka lawm e. Hetah hi kan nih ka inzintir zel a kan Kan MJ a kan finance secretary a ni a Daily Post editor a lang thei lo Zobawk lam Zalina thusawi a chhuak dawn a ni. Zalina thusawi a chhuak dawn vawiin a record. A pui viau a. Rema aw Rema aw lungsen chang ai in a lo kal a. Khawpawn kha an nu leh pa hming kan i zawh zel a vang a. I nu hming kha tu a tha. Zai khan sang. Zai khan sang. I pa hming Si Sangliana. Pakhat in chhiah reng tur a ni. I pa hming aw. Awle, tikhan kan rin a ṭam tawh bawk anga hei ṭam te chawiin dar sarih a hnai tawh a, kan ei thei tawh maiin ka hria, kan chhawng lum tawh tawrh a pu hnu. sawm vek tawh a. Tluang takin uisa leh vawksa kan siam a, chu chu tin sangha nen kha kha kan ei duh zawng kan ei lo a ni. Kan la mai lo. Ka beng mai kha. Irin tha ba ni ang. Hei mun bul han lo ngai sang rap thlak che na sang ka ti. Che sa kan Ano sang ro na tuk che mo.